Ravi Zacharias-a hi kum sanga zakua 46-a India ram khawpui lian pakhat Madras tuna Chennai an tih takah hian a piang a, tunah hian kum 73 na a hmang mek a ni. A pa hi Kerala lam mi niin a nu hi Tamil a ni thung. Ravi hi kum limi a niin Delhi-ah an chhungkua in an pem a, chumi hnu Mizoram rambuai tan kum sanga zakua 66 khan Canada an pem leh ta a ni. Kum sanga zakua 72 khan sap nula Margaret Reynolds nen inneiin fa pathum an nei a. Tunah hian US khawchhak lama awm state Georgia-a Atlanta khawpuiah an cheng mek a ni. A pa hi Defence Ministry officer lian a ni thin a, an pa ber hi hna lamah a buai thei hle a niang, an naupan laiin an unauin an hmuh tam ngai loh thu a sawi. A pa hi England rama hna pawimawh thawka a zin hlanin Pu Ravia hi a piang a, India rama rawn haw leh meuh chuan kum khat chuang a upa a lo ni hman der tawh a ni. Chuti khawp chuan Ravia pa chuan a fate naupan lai khan chhungkua a uap lum lutuk lo a ni. An sakawna lam han sawi ta ila, an tan chuan Pu Ravia te chhungkua hi vai an ni a, vai an nih chuan Hindu an ni turah kan ngaisa nghal ngawt awm e. Mahse du leh pa te hi Kristian sakhaw zuitu an ni ve a. Pu Ravia hming pum pawh Frederick Anthony Ravi Kumar Zacharias a ni a, hei hi Kristian hming a ni. An chhungkua hi Kristian ang chuan insawi mah sela an Kristianna kha a thuk lutuk lo a ni maithei. Pu Ravia chuan, We were nominal Christian tiin an Kristianna dinhmun dik tak chu a sawi. Chumi awmzia chu Mizo tawng chuan a hming mai Kristian kan ni e tihna tluk a ni. A nu leh pa ten an naupan lai atang tawhin an unau tan an thlarau nun chawm thei thil Pathian thu lam an sawi ngai loh thu a sawi. Christmas lawmna an kal a, Good Friday ah an inkhawm leh thin tih mai te chu Kristian sakhawna lama an hun hman dan a nih thu a sawi bawk a. Khati hun laia a rinna chian loh zia leh A Kristianna thuk loh zia chu ti hian a sawi, Hindu leh Muslim sakhaw zuitu ka ni lo tih chu ka hria a, tiin. Kristian ang chuan insawi mah sela, a tleirawl lai kha chuan Pathian hi awm tak tak a rin ngai loh thu Ravi hian a sawi bawk a ni. A tleirawl chauva a dinhmun chu heti hian a sawi zel a, Ka tleirawl chhoh lai khan ka nun kha a khua a harin a kim lo ru thei hle a, Lehkha zir ai chuan cricket leh tennis khelh te kha nuam ka ti zawk a. University te kan rah chhoh hnuah pawh chuan hma ka sawn chuang lo. Ka naupan lai khan ka pa kha ka ti lung ni lo thei hle thin chu a ni. A beisei angin lehkha kha ka thiam tlat lo a. Ka pa kha Pathin butut tak mai a ni bawk a, kei leh ka nu leh ka unau dang te chu kut min thlak fo thin. Tiin Ravi hian a naupan deuh lai chanchin chu a sawi. Heti hian a thlarau nun lama danglamna a chan chhoh dan chu sawi zel a. Tum khat chu ka unaunu hian Youth for Christ pawlin inkhawm an buatsaih dawn tih thu min hrilh a, ka kal ve duh em tih min zawt a. Ka duh lo tia kan chhan zet hnuah refreshment a awm dawn tih thu te an sawi lan takah chuan ka rilru thlakin ka kal ve ta a ni. Ei duh mi tak ka nih hun lai kha a ni ve reng reng a. Refreshment te chu an sem leh hlei lova, ka lung ni lo ang reng viau a ni. Chu inkhawma thusawitu chu Sam Wolgemota a ni a, John-a bung thum chang 60, Pathianin khawvel a hmangaih em em a tih thu behchhan khan thu a sawi a. A thusawi chuan min hneh hle mai a, Pathianin min khawih ni ta ber hian ka hria. Sawmna hun te siamin kha hmuna inkhawm mi sang chuang zingah khan keimah chauh kha sawmna chhanga va ding chhuak a, inhlan awm chhun ka ni. He inkhawma a inhlanna hi Pu Ravian Pathian hnena a inhlanna tak tak erawh chu a ni lova, khatia a inhlan atanga ni engemaw zah ral hnuah khan nun beidawnna avangin intihlum te a la tum dawn chauh a ni. Intihlum a tum dan chanchin chu Pu Ravia hian ti hian a sawi a. Chu inkhawma ka inhlan hnu atanga thla tam tak liam hnu chuan ka nun kha a chauin a chim hian a chim tak meuh meuh a ni. Ka pa kha ka chungah a lung ni lo zual bawk si nen nun leh damthlak lehna reng reng ka nei ta lo. Ka tan khan naktuk tih hi awm hian ka hre ta lo a. Ka hmalam hun kha a thim mup ni ber hian ka hria. Kan University laboratory room ah ka kal a, tur tih inziahna bottle hi ka hmu a. Chu chu la in ka hawn ta a ni. Chu tur chu ina intihlum ka tum ni chuan kan awmpui pa tih chauh lo chu ka chhungte tumah an awm lo va, awmpui pa pawh chu inhnuai lamah a awm daih a ni. Ka mut pindan kawngkhar chu ka kalh hmak a, ka tur chu ka phawrh a, no ah ka bun thla a. Fiana kan chawh chuan a phawn ta suah suah mai a, no atang chuan na luang liam hial a. Engkhaw sei set set lo chuan kan lem ta khawlh mai a, a lem a lem chi zia zang a ni lo tih chu ka awm zui dan atang chuan a hriat khawp mai. Ka taksa chuan a duh lo ngang mai a, luak chhuah tumin ka uak ta vak vak a, ka ke chuan min chelh zo ta lo. Ka tlu ta der mai a, au chhuah theihna tur chang chang chauh tha ka nei ta a. Ka au thawm ri hriin kan awmpui pa chu a rawn tlan a, kawngka chu tichhiain min rawn buaipui ta a ni. Kan harh chhuah meuh chuan ka taksa a hriau tam tak vit bur fer fur chungin damdawiinah ka lo awm reng tawh a. Khum sira ka nu ding chu ka hmu a, ka pa rawn lut chiah lai chu ka hmu bawk a. A rilru tur awm chu ka hriat thiampui mai. Kan chhungkaw timual photu mai mai ka ni e ka ti rilru a. Nun dan ka thiam lo va, intihlum dan lah ka thiam hek lo. Doctor te lah chuan ka dam chhuah an beisei lo hle leh nghal a, tiin Pu Ravia hian intihlum a tum dan leh a tum loh lam te a awm tak dan chungchang chu a sawi a ni. Chutia dinhmun tir thawng tak thih leh dam inkar a awm lai chuan hriat ngai loh tha lai pakhat hi hlasa chungin Pu Ravia te awmna lam chu rawn pan a. A la sak chu Youth for Christ buatsaih inkhawm zan pawha an sak There is Balm of Gilead tih hla kha a ni. He hla chungchang hi tawi fel deuhin han sawi lawk ila. Balm of Gilead hi Mizo tawnga Gilead thinghnai kan tih thin, hnimhna atanga siam damdawi tha tak mai a ni a. Jeremiah Bungriat chang 22 ah pawh langin Gilead-ah thinghnai damdawi a awm lawm ni le tiin a inziak a ni. He lah hi Mizo tawng chuan kan la nei chiah lo niin a lang a, a la thu chu tiang deuh hi a ni. Hliam te tan damna tur Gilead thinghnai a awm e. Misual thlarau bo chhandam ngai te tan pawh Gilead thinghnai a awm e. Beidawngin lungai mai suh ang che, Isua i thian a ni si a. Ravi nu chuan chu tlangval chu engti tih a rawn lang ve hlawl nge a nih tih a zawt a, ani chuan rawngbawltu a nih thu in a chhang a. A fapa chu a dinhmun a that loh thu leh biak theih a nih loh thu te chu a hrilh a. Chu tlangval chuan Ravia nu chu Bible peiin John-a bung 14 chang 19 thu chu chhiar sak turin a ti a. He Bible chang hi nun thlahlel tawh lo rawl thar Ravia'n nun thlakhlelna a lo neih theih lehna leh Kristian mi tha leh tangkai tak a lo neih chhoh theih nana puitu leh a nun nghawr nghing dawta a thlarau mit tivartu chu a lo ni ta a ni. John-a bung 14 chang 19 chu he thu te mai hi a ni. Keimah ka nun avangin nangni pawh in nung ve ang. Chu thu tawi te maina chawp leh chila a nun a khawih dan chu Pu Ravian a testimony ah ti hian a sawi a. Tu mah hrilhfiah chawp pawh ka ngai lo. Chu thusawitu hnung zui mai chu ka duhthlan tur awm chhun chu niin ka hre ta a. Isua hnenah chuan inhlanin heti hian ka tawngtai ta a, Isu, nun dan dik tak pe theitu i nih tak meuh chuan i hnung zui ka duh a. He damdawiin atang hian mi la chhuak la, thu dik ber zawng turin ka theihna zawng zawngin ka bei ang, tiin. Chutia a nun a inhlan hnu ni ngana chuan damdawiin chu an chhuahsan ta a. Amah hi hetih hun lai hian kum 17 mi chauh a la ni. Chumi hnua a nuna danglamna lian tak lo thleng ta chu heti hian Pu Ravi hian a sawi a, Damdawiin atanga kan chhuah hnu chuan ka nun kha danglam tak a ni zui ta. Ka danglam ta tak meuh meuh a ni. Ka nun hlui hretute chuan ka danglam ta lutuk chu engti zai zia nge hepa hi an ti nak nak thin. Ka pa pawh khan kan danglam ta thut mai kha han sawifiah ngaihna pawh a hre bik lo. Kan class a thiam thei lo ber ni thin kha top three ka chhuahsan ngai ta lo. Lehkha ka zir nasa thin ta em bawk a ni. A hmel hriat ngai mi pawh ni lo Ravi-a damdawiina a awm tluah a, Bible chhiar tur pe ngawt tu kha Fred David-a a ni a. A thih dawn hnaihah chuan Pu Ravi hi he thu hi a hrilh a. He khawvela ka rawn pian ve chhan ni bera ka hriat tak chu kha Bible chang chhiar tur pek che kha ni ta ber hian ka hria. Tiin Fred David-a hi kum 2013 khan a boral a ni. Pu Ravi hian vawiin thleng hian Delhi a kal chang apiangin a turinin a taksa a tihchhiat avanga a awmna leh Taksa leh thlarau damna changa a chhuahsan leh tak damdawiin kha a tlawh fo thin thu a sawi a. He damdawiin hi British hun lai 1932 a hawn Willingdon Hospital a ni a, tunah chuan a hming thlakin Doctor Ram Manohar Lohia Hospital tia hriat a ni tawh a ni. Pu Ravi hian kum 1984 ah khan Paul dinin Ravi Zacharias International Ministries tiin a vuah a. Khawvel ram hrang hrangah inphunin vawiin thlengin rawngbawlna nung tak an la nei chho zel a ni. Pu Ravi nunah hian keini Mizo za a za Kristian nia inchhal tena kan zir tur hlu tak inphum eng emaw zah hmuh theihin a awm a. Sawilan hranpa kher ngai lova kan hriat theuh chu ring mah ila, Pu Ravi Zacharias-a nuna kan zir chhuah tur ngih lo ngaithla ila. Pu Ravia nuna zirlai pawimawh tak kan hmuh hmasak ber chu fate thanlen chhohna kawnga nu leh pa te dinhmun pawimawh zia leh an mawhphurhna san zia hi a ni. Tisa lamah chuan Pu Ravia pa kha minaran chunglam sawrkar milian a ni kan tih tawh kha. Chutianga mi zah kai chu ni mahsela thlarau nun lamah erawh chuan a mawhphurhna a hlen chiah lo ni awm tak a ni. A fate kha Pathian thu a hrilh ngai tlat lo. Nu ber pawh chuan a tih tur a ti tawk lo aniang, an fapa thlarau lama tuihal leh thlamuantu mamawh em em Ravi Zachariasan, Ka nu leh pa te khan kan naupan lai khan Pathian thu min hrilh ngai lo, a hming mai Kristian kan ni e, a ti thlawt reng a nih kha. An fate tisa mamawh thil chu an pe thei ngei mai. Amaherawh chu kum sanghnih dawn liam ta ah khan Lalisuan mihring hi chhang chauvin an nung lovang a lo ti daih tawh a ni. Mihring te hi kan taksa chauh ni lo, kan thlarau nun pawh hi chawm that a lo ngai viau e. Ravi-a pa ina a fapa siam that a tum dan kawnga a tihfuh loh pakhat chu kutthlak a sam lutuk kha a ni. Tharum ngawt hi chuan buaina hi a ching fel mawh khawp a nia. Fate kut kan thlak a nih pawhin thinrim hrikthlakna mai ni lovin hmangaihna avang ni sela. Tin, kutthlak thatpui lo hul hual mi hi an awm ve tih hria ila. Hmangaihna aw nem thil tih theihna hman tangkai hun te pawh a awm ngai e. A pathumnaah chuan Ravi-a nunah khan inkhawm pawimawh zia kan hmu a. A unau nun inkhawm tura a sawm khan thusawi a ngaihthlak chak vang em em pawh ni lo, ei tur an sem dawn a tih avang chuva inkhawm kha a ni a. Chutiang vang mai maia inkhawm chu ni mahsela a tum loh deuhin van lam thlarau hmana dawngin inhlan thei awmchhun a ni zui ta a nih kha. Heti hian an sawi thin reng a ni. Inbual leh inkhawm a inchhir awm ngai loh, tiin. A nuna kan zir chhuah palina chu, Pu Ravia hian a naupan lai leh tleirawl chhuah thleng khan Bible a nei lo va, a chhiar ngai miah loh thu a sawi. Kristian tha leh chak ni tur chuan Bible hi kan chhiar fo a ngai a ni. Lehkhabu chhiar hauh lovin IAS a nih theih loh tluk ang tho hian Kristian Bible chhiar ngai hauh lo leh a chhungtu hre hauh lo te tan vanram kawngkar hi a inhawng zau thei ngem le? Ngaihtuah zui la. Pu Zacharias-a hian keini ringtu tena kan hriat atana a duh em em thil pathum te chu hengte hi an ni. Pakhatnaah chuan kan duh duh rin theihna turin zalenna kan nei e. Amaherawh chu Kan rin apiang hi a dik kher lo tih erawh hria ila. A pahnihnaah chuan simna leh Krista rinna chauhin mi a chhandam thei a ni. A pathumna chu i nun ruak hnawh kha i tumna lama Pathian hre lo leka hlimna i zawng a nih chuan i nun a ruak tawlh tawlh ang. Chu chu thu dik tak a ni e. Unau duh tak, a tawp nana kan inchah duh chu hei hi a ni. Fred David-a ang mai khan chanchin tha hrilhna kawngah thahnem i ngai thar ila. Bible chang tawi te pawhina nun a thlak nasat theih zia chu Pu Ravi Zacharias-a nunah pawh hian kan hmuh hi. Pathian thu chu a nunga thil a ti thei em em a ni. Thu chu hrilh rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh.